Olay mi lo ngai thatu tin zawai in chibai karon buk le chewa in lo dam that ngei ka bei cheya tam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak kan ngai nom ti zong ani le ni ro te kan ngai thak so lama kan lo se le don ne o lal sang kimi kan hi a sang kim ti chu mi min ko dan tlang lon ani ka hring nun thon thu hi thon thungai nom tak chu ani lo mai thei ma se atak ani miao mai box si thil ti sual lian tak kaneya hring nun kong har sa ka zo ani chu po keima thil ti sual wang leo liawin kum som pariat chau kania kanu nen kan khosa a kanu ming chularin tluangi ani ve thung kapa hian kum tam liam to a min bolal san to a kanu hian kapa hi angai thinin alung aleng thin khop mai achan chu kapa kha kanu hian amangai em wang ani hun re tak lungleng khwar reng renga om kanu chu himle se tinain ka khat thina ma se ke ya du thu sam awang ngoden kanu chuan limna ero chu tiang ya tong ngot thei boxi lo ka khongai thin khop maya ka thiam ang hian ka thei angin an nem ve hi ka tum thina ma se koblai thin chu dale lam sa thlak anna an lo ti thin te khati ang te kha ni e kan lo she ve a chu tiang deuh chuan kanu po hi anat na hian adam hlei theilo kapa asun anat na atang hian adam hlei theilo ni mai hian ka hria a ma se atan hian ka tong trai thina engtika mo chuan kanu hi lungleng khor lutuk te po hi ala re ve anga khorein ala nem ve khopang ti hian be se na ero kanai ru ve kheu thina chu ti rolin kanu hian anun hlimna tur hi toy matal hi a hringuna hian han tong le se o ti te hian du thu te hi ka sam ve thina ti chuan ni kholo rei zela kapa min boral san hian kum som panga o kum som paruk kala tling lo dewa ti chuan hun le ni ten lo her liam zelin tiang chuan kum som pariat kei pokan tling chho ve ta ti a chuan tum kha chu kanu chuan mi pa pakhat atong ve da hlo maya a ming chu zo thana ani a mi pa fel tak ani anoi du ema kanu po atinui ve ta kanu chu pazo thana kianga alim ti ka hria ta ka mu in kalolom em thina kanu chuan mangai na kapa nen anin kara aton angkha tong le se ka te thina pazo thana chu kan ina aron leng fowa pangpar te kanu tan ron kengin ei turte miron ken sak thina ka chunga po acha ema ka thu soite thatakin min ngai thachin akianga om a hadam thlak ema tin ama kumno pang zok zok lu tukte alonit lo to box inen aril ru athoveng thin tak zet mai baka angil ne na pialama ado theina min ngai thlak pe thin na te hati angte mi danga ka tong zen lova kanu le pazo thana chu reilo te a chuan anin ngai zong chho tange nge ti chuan ni tin anin bi a zan re turte a lunch e turte leng satli turte pon an chuak don ta fowa tuna chuan kanu po ahlim le to tak ka zat ani ti a mela po alan dan no pang le sotin a mel thathar le soten ke pon ka hria a chan chu pazo thana wangin make up te mang vele in a in chei par le deuh thina chung chuan atilang danglam le vekin ke chuan ka mu ama ka chuan tiang hian alang ngai lo a por fep renga a in chei pe ngai lo tharuk zet anin zui nu chuan pazo thana chuan kanu chu nupuya nei adu thu soin kanu po in pom sakin alom wangin kanu po amitui aluang hial mai kapa aboral takatang hian kanu chuan kang soi tong khan khore rengin a hring nun a hmanga thian po hi kom em lova chu wangin pazo thana nen an chung chang te po chu kabula chuan thian ang mai chuan min nein a soin a kabula chuan min ser mai thina keipo in chu tianga pazo thana kanu nei adu thu kan hria kanu in min han hri chu kalom pui khom mai keipo ka in sum thei bik lo a chan chu kanu in hlimna hun re tak nu atong le chu kalom pui em ani tin keima poina ruk taka kalo du tu sam pui mangai tu le mangai hitong le nge se ti a
du tu kalau sam thin ang chu kanunu na ataka aron thleng le ta chu keipo arukin aruk mai po ni lo alanga pau po aniang chu ka hlim ema ti chuan kan vai mai chuan kan hlim ani bere pazo thana chu ka stepfather ani don ta kan bula zok aron cheng ve anga tuna chuan chung kwa kan ni le don ta kanu nen chau kha chuan nu fa kan ni a chung kwa kan tling tlat lo ani ti chuan in biak na kalvelin in nei hunte alo thlenga biak in pon lama in nei ani a mi po kan som tam lo leina le thian tha tak tak te chau kan ran ron tela kanu in korfual var ha in pazo thanan kot dum sut a ha a anwa moi dun tak em ka mu dana chuan anwa du om tak em soisel bo an ning ngote pazo thada po kan in lama chuna ron cheng ve ta a chung po chu chung te anu le pa te rem ti puina le hriat puina vekin tuna chuan pazo thana po kan chung komem bar aron ni ve ta a fel ngain a fel renga a chang chuan erong te a bol vek zel in chung chet po a hre chuang lova thil chia a om le a siam zung zunga mi fel tak zong awa han tak em tinan mani chung kalam po chung ko hung pa ngai chhuhsak phunga po chung ko pa ngai tak an ni a seilen na an chung kwa an family background in a zir viau wang te po ani mana a chet phung amazia hoi her engke ma hian ani tur ang hen thlap mai hian ka hria a pumro a mela engke maya hian han sei sena tur hi awang khop mai khale chen kanu nena an lo in kop to a kan ina te ron leng thin ani wang khan a fel lo na le atlin lo na zong zong te ke hian kalo mu mai tamai nge phei chu ka hre lo han ngai to awang wang po hian pazo thana chu han complain na tur hi awang ka ti thin khop mai kanu po hian athlang sual lo ka ti a ama hlimna tur ama lung oina tur a zong in athlang ve a thlang fu ka ti poi thin khop mai ti chon hun le ni ten her liam zela kan pathum in kar po har sanna engma om lo ma se thil te tak te karil ru lu tu a om chhota a ka ngai bel nge ni pazo thana hian a chang chuan min mel tui zu tata hriat na ka nei chhota mi hi a en le vung vung zela mel satlia nilawin mel tui zu dik takin he tiang chang hi chuan ka zak deuh hial thina a chang chuan ka hre thiam lo deuh hial thin bok nia tuna chuan kumsom pariat te kalo tling ve to boka no pang chia kan lo ni to lem lo boka mel tui zu le zu lo te chu sheshang thiam rual kan ni ve to a chowangin azong aza hi chuan min mel tui zu chuan ni bik mi alo ma se engma chang hi chuan hai rual lovin min mel dana hian tui zu hi atel chiang ani ka in thlasung thina a chang le keima thiam lo aniang te ka tiril ro a in chunga po ka thomno in bel chung changa po chang chuan ka film khur pha zual thina ma se kanu ero chuan chu ti ang lampang zong chuan engtin ma min zil emo min fui emo anei ngai lo kanu hi chuan min ring tok ema chu ting che chuan le lama pazo thana po chu ama pasal ani boka kanu chuan a ring tok veu ti po ka shebok chu wang pazo thane na kan in kar chu kanu chuan eng ti kong mai in min ring hlel don lo ani ti chu thil chiang sa ani a chang le kapa kanu pasal ani a tiang ril ru hi kalaka apulawang ti ten kan in nem vele thin bok pazo thana katan a felna chu ani telin azual emo ti mai turin katana tha ema a chang chuan kanu ain min ngai sak thazok te hian ka hre thin kanu hian na chete anei ve a chang chuan office lama an buai wanga ron hotlai deuh te po anei thin chung te awang chuan min ngai saknan hun anei lo ve bok thina baka kumsom pariat kani ve to a kanu tan chuan ngai sak vak ngai lo te po kalo ni ve to ani ma na ni e ti ang zo ngai to po chuan kanu po chu adem om chuang mi alo ma se pazo thana ero chuan min ngai sak lu tuka a chang chuan min ton zok nge ti thei hial khopin min ngai saka ka pashon ani na a om ve thove kalaka hian a in thlasung wang te po ani thei bok ti tena chang chuan kei po hian ka ngai to thina har satna ka nei kong tin renga min pui adua poisa kanu ka dil chang te hian a chang chuan ma hian milo pe vat thin
sikula min thla fo thina assignment te po min ti pui fo thin achang chuan min no pang chet chi ni te hian ka hria ma se le lama chuan anuam ve tho boxi khale chen pa tel lawa lo khosa to ka ni a chu tenga ama fa ang taka min ena min ngai sakna le min kherna chuan chungril taka min telom veu loi boxi kanu na lama abuai awangin in lama hun kan hmang dun na sa theilawa chu tiang ani awang chuan ka pa nen hian pa zo thanen hian in lama hun kani pa ne hian kan hmang dun na sa boxi a thil tam tak sei dun thinin tv te kan en duna acha chuan zan ria te po kan pani chawa kil dun chang te kan nei thin bok kanu chu an na lama office lama an boina sat phei chuan aron ho hi chaw thei ema chu wang chuan pa zo than nen hian kanin vitamin hun kan hmang dun tam ema kanu a chaw phei chuan kapanen po chuan in biak tam vakte nia hun te lo om lo a pei vak lo thina ha chol te lo du thina ngai that lo na han nei zau thin ma ila tui zu taka min mel reng ani bik lova kapal liam vele mai thin ni khat chu sikula tanga ka ho chu kamut abol lo bom vek mai eng dang wang ni lovin te sa ka fel wang ani a chan chu ni danga ka fel ngai tlat lo in ka thleng chu ka cha te a chuak hial mai pa zo thanan min lo mu mai ho lova min lo pan thuaya a chan min zot watin te sa ka fel thu chu kai po chuan tlang takin ka shil ma se ani ero chuan min thlamuanin te sa fel awanga lungai vak tur ani leinem exam em po alani leinem fel mala email thatna bo chong leinem ati a mi tam takin an nei chak mail thatna ka nei te chu limpui turin ani chuan min hril ta soka ka kuta min chel thut mai chu akut lum ham nen kalung phu rang ngal vat mai chunglela engkin emoni ka oma ka omdan chu ka sei fia thiam lo ka kut chu lakson ka du a ma se ka du lo tho boxi kut in von rial chung chuan rei tak kan thu du na engma kan sei lo chumini atang chuan engkim adang lam zo ta pa zo thanani thin kapa lo ni ta chuan message min thon ta fo mai zan lama kanu atna a chau de phei chuan amu hil ma thina a tira chuan thupa ngai le satlia tak tak mutui o ti vel mai min thon thin arei zela message a athuziak adu am chho zela ka mail that thu te van nei min ti thu te eng emo tui zu lam kai noi chu min thon chho ta fo maya atira chuan kei po in lak thu tak chu ka tum lo ve zela kanu min ria thiam lo na po ama chuan min ria thiam chho zelin ni khuwa lo rei zela kanu aya kapa pa zo thanan min kher na le ngai sak zok na chuan ka thin lunga thu a soiril ta tel mai ti chuan kum som pariat so lani boxi chu kai ai chuan ton hriat po anga fe zok boka ka zir lai pialama hring nun po min zir tir adu thu te soi chho zelin ka tan chun pathaber ni atum thu te a soya ti chuan ka in rin lo karin kanu pasal ka pa tia keima po in ka kau nge mai zun zam chuan ka changla ya min phuar ta thut mai ti chuan kanu hriat lawa chuan kan pa fa chuan chuadun te kan nei chhota a ma se kan in atanga nai taka kan kal ngai lo adik tak chuan atira chuan pa fa anga chuak don thin kan ni a chu tiang chuan bul min tran puya ma se arei lo te nu a pa fa kan ni na in hun a chang tlem tela ani kum tam zok alo zein mi ti lung oidan mi ti lom dan athiam ro pui mai box sinen keila in karing tela ti chuan ka pashon awang chuan ka chin ngai lo le ka du ngai lo thil ti ngai din hmuna chuan re lo te a chuan dingin kanu chu do thil te alo ngai ta ka thian te na kalang ten ka in soya chu tianga dot ka soi chang chuan ka zamin ka chungrela in thiam lo na a om fo thin ma se pazo thana ka du na chu a chak zok zel awangin kanu do thil chu ka sim theilo
sim ka du lo ani ma zo ke ti chuan kum som pakua kan tling chowa kanu la chu eng wange ni now apai thei mai box si lo ka pian cham kum som pakua na chuan ka pa chuan birthday present atana silver tree nal tak mai min pe a he thil pek hi keima pol leu lewa ka pek che ani a ka hmangai zia chele ka du zia che lan tir nan ani hi ati lai te chuan ka chung ril a khura ka om dan ka sei thiam lo ka ril ru taka chuan kanu ka shil vek ani na taka chuan kanu ka shil vek tur ani a chan chu thil dik lo ani ma se kanu bula soi chu ka ha se ani ringot arukin ka hlim veng venga a ma saberatan mangai na chuan min khoi ve ta thlamuan namak tak mai na in ka pa chu ka ngai na ngoi mai ma se kanu hmuh ero fim khur angai si a rei zela ka pa chuan kanu hnen atang nilovin keima hnen atang nge chuan ngai sakna alo be se thin ang mi pa le hmeichhia in mangai te kana thleng tur chu ti ang a be se thin ang chu keima hnen atang nge mai chuan a hmu zawk ni in a in soya ni e kanu la na a buai chhotel tel mai bok si nen ti chuan pasal thanala chuan ipa angin min en to su i pasal kani hi te ani ta hial mai adik lo ti shereng chung si in chu dik lo chu keila in ka nol phal to bik si lo ril ru she om deuh ang mo chang ril ru hlim veng chuan ka oma kanu om ve reng laya tuizu tak taka min mel ru thin te chuan katan arsi eng moi ber a ko thlata ni te hian ka hre thin an pani kianga om nuam lo ka ti rualin ma se kanu anu pui a om ve reng laya aruk taka min han mel tuizu te kha katan chun a feeling anom dan chu adang dai tlat mai bok si miten an lo soi thin ka lo suang to ve fo thin mai na par chu katan tlan thei turin ka kianga a oma ma se chu mai na par zung chel tu ero chu kan si lo keimanu ngei ta ani si a ma se a par mo nya le rim tuileng vel chu ka she phakin a par moi zela chu ka mu ve vek mai bok si dik tak chun pazo thana hi ka thian te phon chelo an ti thu hi an soi vele zau thin ma se engtin nge ke hian kanu pasal ka pa ngei chu kalo ngai zon ve tak mai le ke chona ma a mel thatna te a pian thiam na te a chelo ka ti na te chulam ai ma chuan min ngai sakna kala ka amazia min dua thiam na te min kher thiam na te awanga he tianga a run zama hian oita tol thuta ka ni te hi ka in chiang khop mai adik lo ti in voitam in shilma ila om ziareng om thei silo azun zamin min phuar na tel tera min phuar nge tel tela atopa chuan paso thana chuan arwa man na le du thu sam chu min thilta sikul kabanga ni khat chu sikul kabanga ina alo oma kanu chu kalsana keima nen chung ko thar shingnun kong thar zo a chung ko thar din adu thu chu asoi tamai atira chuan ka ngil dup theinia mole a chan chu lelama kanu a om ve reng ti chu tu shilma ngai lovin ka chiang ema ka hlimna chuan kanu atike chedar vek don ti chu a chiang reng mai bok si ti chuan han chan mai dan tur po ka shelo ka dar tun tuna chuan min chelin ka ngoi reng lai chuan min soi data ka har zok mai amita tak ka en reng lai chuan kanu pasal ka pa ti a kalo ko thin to nge mai chuan du tho emin eng kho soi set lo chuan min fop da thut mai chen ngai na ka shelo ka amup ni berin ka shia chu ti anga min fo voi khatna ani a ma chun chu ti angin taksa in khoile kha ti ang a thil dang over de zong mi han be se emo han ki tum emo anei ngai lo ti chuan adu tok anga zo nuwa chuan han feel veng tele mi pale hmeichhia in kara in pangai na in ati thei zong ka ti vekang
hmeichhia hlim ber van nei bera ka siamang che nang po in I thin lungin min du ti ka hria a eng dang nge ilangai tu buai isuang tu na khovel kal sanin nun tak tak chu chen dun turin ka soma che kanu pui ni idu em ati tasap mai ka tho hala ma se kanu hi ka ti chia chu akut zung chal shol tak mai chon ka hmui ron chuk tu ain inu a kalung oi to lo ti chu I hria te vek to hi le he mangai na hi inar ani vai chuan ila in chhir khopang ti chuan a om hengin min pot nai min pom beta ka hadam ngal songin ka hria sei te le ka somna che hi inar don nge ipom don min hnol ani point inu chu ka thla don tho engma ka zep thei to lo ti chuan kan in ngai to de wanga anu de wa chuan ole inu puini ka du e ka ti ta thor mai chu tiang lai vel chuan ka ngai to na chu a chomol vek ne mai hian ka hria a ti chuan chu tia lungchim taka kan lo in pom lai chuan kanu aron ho thut mai olalpa om ngai na awa han wang tak em kela sikuli uniform nen kalani boxi kanu chuan atopa chuan kaman chuak ta cheumo karin lelna cheu hi arei to reng ani ti chuan kanu chu thinrim ti hriat riluna ti hriat ze deuh mai chuan anrum lama chuna luta kein ka zui lut bok nu engtin ma ka ti chia chu kanu chu ron le hoin ka mai ari thlop mai chum chi aleng chum hian ka hria a kanu duat taka min enkol selian tu hau po min hau ngai lo tu chuan thin urna le ril runat na top khok awangin min beng ta hrep mai ti chuan pazo thana po chu ron lut ve in ani po chuan engamo ron soi chu tum ve a ma se kanu chuan thinrim eltiangin ani po chu lo control ngai thuain engma tuma ma in sei tur ani lo min kalsan ro ka kyang na hian om su ti chuan kei po chu rang takin mituinen kanu te room chu ka chua sana keima room lama chuan kalut zuita ti chuan ka uniform te ka thlaka kanu thinlung ka tina a kanu rilru ka ti ke som vek mai chu she om ka ti a ma se ka in control the to big silo ti chuan kanu le pazo thanen kan pathum chuan eng amo ti chen chu kan la kho sa zui thawa sikul po kai po ka kal chhun zom ta big lem lova kanu chuan min belawa min ngai sak bok hek lo kan om chuan kan om ve top ani bere tiang chuan pazo thana ero chuan min thlem lung oi tumin ani ero chuan min nei ruak renga a kanu nen anin kara cheto box si ne tiang chuan keila mangai na khurpuya chuan kalo tlalut laklo to box si a ti chuan kar khadon kanu ho chuan kan la ho le zela ma se angai na to lo kanu la a thinarim tela zantin deuh tho chuan pazo thana le kanu da chu anin hau ta a tiang ni ta ka chuan katan po chuan kan in chung chu anom na pakhat ma to lo ti chuan to pa chuan pazo thana chuan eng po ne se kan bo ruak zong chu ak chiat tur ana che zo vek to thowa kani pani point kan ni kan ni ngai lungai su inu chu nang ma hring tu che ni a tiang hena horeng tura changai reng su chu tiang bokin nang point horeng dol hleinem eng po ni se kan ti turang hai ti mai zokela thain ka hria ati a kei ngai tu na mo mal pu hlei thei vak to lo chuan a thu ang chu zong ve tamain pazo thana nen chuan kanu pasal ka pashon nen chuan kan tlan dun ta a kanu chu eng ang taka thinlungna le rilrona in nge a omang te ro chu ka ngai thu fo mai ma se ngai tu fo mai la ka ti sa nom lim thak hlel na chuan min ne tlat si a te chuan pazo thana la in ka hlim dan tur te min ngai tu a an mani chung ko kho sak phung pa ngai tak a sum le pai lama har savak lo ten lo ni box se ne thomno te min le sakin min bazar puya tiang chuna pui ang tak takin min chei bolin a kan in lo kanu hawa kan omna atanga veng la tak maya chuan in pakhata min ompuya chu ka zente ati a an mani ero chu lai kan omlai ve chuan om lawa ta chuan bungrwale engkim mudna te engkim mai omsa vek ani a ta chuan kan pane chuan kan cheng duna atira chuan nia kan do thu sam angai in tuma ti boilavin hringnun mangai na par tlanin zantin ni tin mai chuan tuk ur kan thi a kan lim don khop mai
mà sen ni khua alo rei zela kan bul tran dan adik lo wange ka helo te chuan pazau thana chu kalaka chuan amazia rei lo te a chu adang ta thuai mai kalaka chuna huwa thu a thik thu te che a chi che ema kanu ka biak te chu lau ema tin keima point ka be bok ka be ngai bok hek lo bengam tur chi pok ani bok hek lo wa ka phone min check sakrenga message a tunge ka bia kola tunge ka bia ka thian te tak ngial po ka bia ka phal lo phal po ne se ka thian te po ka tan po bia ngam an ne lo kan chung te lai chin then om ko veng ke zong in enge ni mu sit anin min en vek to dona to te lai kara chon tu ma bengam chi po ka ni lo chung chuan kala ka chuan thik tho chen huat thu a chem ema mi aveng khurenga don nai te po chun achang chun ka kal terem tilawa chu tiang khop chuan enge ni chu hun rei lo te nomna hlimna nuwa chuan hre omna na satak mai katan chuan zel tan na tan in te nau pazau thana ang chung chu ani taringot mai te chuan en chunga chuan kan pahnih chuan kan om deuh chota tin nu panun kan han man reng in atira kha chuan pangai takai min man pui thina ma se tianga hun le ni ten lo her le man lo rei deuh tak nuwa chuan pangai takamin man pui po atum ngai lo achang chuan video te min en puya chuti anga anti dan chuan rowa tak le maksak tak takin min ti puya chuti ang nuwa phei chuan ka ngai to na chu abei dong ti maila ama a ka hlemna le ama a ka lom na zong ka chu rei lo te a chuan a re chho ngalin emising pa hian min mangai mi lo engtina mani min soi sakamin suwa samchak na awang chau hian heng adu na achak na ti pui ti na tur atan chau hian ka himin tu min manga le hi ti na ril ru chu ka nei ta a kanu laka chuan rei lo te a chuan ka in chhir ema in chhir viau ma ela kanu chu ka bengam chu ombok si lo ka soi ngam bok si lo kanu chu bia in chung tu soi ta ela atan chun a huat na te swal tu mai chung ka chu soi te chu ani don ti la chu a chiang reng mai bok si ti chuan thakha don mai pazau thinen chuan kan om dun ta a tin pazau thina makna chu damdoi min e tir zela nau ka pai chu adu lo bur mai enge om zia po ka shelo ma se le lama chuan chu tiang amazia kalakari rupun mang dik tak zong ni om tak kan hria chhota nuwa chuan damdoi e nau pai lo tura invent chu katan chuan thil tha jok tak ani te po chu kai po chuan ka hre chuak tho chhota thuaya ti chuan damdoi chu kaima thu jok chuan kaima chuan chhun zomin ka eita zela achan chu nau pai chu ka lau tak zet ani na kan hring nun chu tlawang takin akal don lo ti chu ka hre thiam vek to ka mu thiam ve vek to ani na taka chuan ani tlangwal upa to kanu pasal to khan kum tling or chau no pang chiaril ru mangai na khurpui a lut ngai reng lo mangai na le kha ti ang zun zam ti lampang kong reng la zo ngai lo kha ani chuan min bumin khati ang khan enge ni kongral ti a khan enge ni mit del hruai ang mai khan min hruai nang ang kha kai chun ka zo pui nim mai in ka hria ma se ka ti sual ka ti fu lo ani zia chu hun rei lo te chunga chuan kai po chuan ka hre chuak ta thuai mai asan khat chu nu panun kan mangle tur chu ati dan thin ang bok chuan rowa deuh lek le enge ni video anti dan ang maksak deuh chuan min ti pu tum le a chumi tum chuan nga tinge dang he tiang hian maksak tak hen enge tinge min ti pui tum zela ani chu sum hona turata na anti ami mitla tur ang thei ang ber zonga video an siam anga ya ma se kani chu nupa kan ni sia kan bul tran dan zong po isha ve ka kanu thin lungna le riluna in kan siama ma se nga tinge hetiang zong hian ka chunga hian I che chhotak tlat mai le hetiang hi chun te to lulusu khongai taken ka chunga za ngai la pangai le thatakin kan mang theilo mi ti in ka ngen ta hiala kami tuite po atla hial mai achan choma apalian boxi a apau khovin achak boxi a min ne so boxi ka zo lo ani bere tin ti sa chak na lama ama alo sang shim boxi ne ma se chumi tumpo chun ka ngena chu enga ma ngai lovin ka min phuar saka adu ang chia chuan rowa tak mai bok chuan nu panun chu min man pui le a so tang phei chuan nu panun min man pui chu keima chun a hlavin ka hlau zek to ama ka ngai na te ka thak hle na zong chu eng kim abo to a taksa a lian palian tak mai alo ne vena te taksa in fit tak mai ani na tun ma a kalo mel tui zu thin ang zong alaka aril tui zu kalo pu thin ang zong kha apau vek to a
lo na in ka khat to a ka ngai na ka nel na khati ang zong kha bo vek to akianga chuan ka thla among lawa lo thon na in ka khata ma se anena tang chuan chu ti maya tal chu thil ol sam ani lo te chuan zu te a ina zula chu pon lama tangin midang te ange ni alak tira a thian te a phone a tiang khan an ron pe a mun le muna chu du chu lam hmiah mai box si tum khat phei chu a thian te pahni an lo kala chu a thian te pahni te nen chuan sitting room lama an in chu an in le a ta chuan ke ro chu bedroom lama ko thung to ta chuan zoi te a phun sapin an tong kan ngai thla chiang chu a thian te pahni chu keima chu nu panon min man pui ve tur chuan a thian te pahni chu pa zo thana chuan chu khan ti amole eng mishing nge ini mishing pa ngai poi ni lo hi le ka tiril ru a ka hlau khop mai ma se a thian te pahni kha an lo fel lova an ni zok chuan inu pen hi a chu tiang eng wange keinin nu panon te kan man pui ngo tang le thian pa chu tiang chu thil ti tur ni ngai lo chu tiang ngai to na chu i mang tur i nei tur ani lo ti in an ni chuan an nar sak ta zok a thian te pahni kha pona chuan va chu a va chi bai hial mai chu ka chaka ma se arem chuang bok se lo ka lomin pathian ne na lom thu ka soya ma se chung pathian ne na lom thu ka soina te kamang an na ne na ka thlen te po chu pathian chuan min ngai thak sak du angem te ro chu kai ma chuan zona lian tak ani a chan chu kai ma min hring knu ngai kanu thinlung na le ril run na takin ka siama a pasal ka chhuhsakin ka tlan bo puya so tiang chung chuan pathian chuan ka tong trai na chu min ngai thak sakin ka chunga zangai tura min veng him tura ka dina te po chu atilo tling du kherangem ti te chu ka ngai tu azuina sathin khop mai ti chuan hun ten her liam zela a thian te tu mo chu zu in puin ina te chuan nia an local thina tiang chuan keima chu a thian te na nu panun mang tor chuan midang te po chu hril le thin ma se ka van ne na ai nge ka hrelo a thian te chuan tu ma chuan min mut pui tumna le du na an nei lo che mai ti chuan zan khat chu ama nen chuan kanin hauta a nang hian enga tan ma hian min ngai lo inu pui ang po hian min en lo reng i thian te ron kal la ni se ro heta zu in pui te la ni se nu panun min man pui tur hian i hril zela ruma ko om lai hian ka shevek zela ne o eng pui nge min mu a nang hian ron sa ang mai hian kai hi min thitin min enani hi inu pui ang hian min thit lo reng chu wang i chunga hian kalom lo tak zela ni ka ti a ka soi chuak ve ta chuan pa zo thana chuan a ve khang lang ke chuan ramsa ang point ka en lo chanang hi enga tan ma ka ngai lo che ve mai che mi lu tak le ka ta na mi eng mo taka thei lo in ngai thina ni ange a teu lo mai tu da hi chuan kan ne to tak zat che ka kiang om tur po hian ka du lo che i du chuan kong khar so i tan honi na ome a ti tamai chu tianga te chu ka wa han lom tak ti chuan a that lo chu ani chun ka kal san wang ang chenga i du ang to ke ni hring nun chui mang don nia zalenin ka ti a te chuan pa zo thana chuan kal ro enga tan ma ka ti lo che ka ngai reng lo che kal ro i du le nu bola khan ki le la i du le nu bul lo apoi du dan tai om ro nang ne na ka du thu sam zong chu tu na chuan ka ti fam kim to ka te zo vek to abak eng ma du ka nei to love atita ti chuan chumi zan la chuan kai po chuan in a kan om na in chu ka chhuah san ta a ti chuan kanu nen lam chu ka panang nge khoilam nge ka panang ka pi te nen nge ka panang ti in ka thian te lampang te po kan ngai tu a ma se chu ti ang din muna ka din tu ma nei lo ang maya ka om lai po chuan ka tan chuan min hring tu kanu bok mai chu karil ru ka thinlunga chuan ala tlanna ber thonia mole ala ka chu tiang thil sual lian tak mai chu ka ti in ril ro dale thinlung ke soma ka siam chung po in khai engange kanu nge hi ka pan le lawang ngaidam ka dil tur ani zok don lom ni ka tlom tur ani ka thil ti sual hi tuna chuan keima nge in ka ria papatlan bo po khan bible a po kan mu kha Sunday school no pangkan ni lai po in papatlan bo chanchin kan zir thin kha apa ne na ngaidam adil khan apa po khan alo pomani kha mole kanu po hian ngai dam ka dil chuan min pom le thei nge yang ti a be se na sang tak ma se be dong ru tho boxi be se na be dong ani ma zo ke chu tiang chung chuan kanu nen lam chu kai po chuan ka pan vele ta ti chuan kan in kanu omna ka thlen chuan azandar som pahni le a chan ve ari to a ti chuan kong khar kan kika kanu chuan tunge lo ti thuaya ti chuan kanu bula chuan no keima sang kimi ka ti a
กันนูส่วนเองวางเงี้ยแต่เรากัลอาทิตย์จังฟักไหมติดส่วนปนละมาจังส่วนที่เราอมเจเทนขัดจุกันชิละกันนูจนกงขาดกงกาจนมินหนดูโดนเรามกติโตนัวจนนักกินเดว่าจนมิรุนหนะมีพวกเบชุนจมเราจวนรุมละมาจนลุดจุยตาได้ไหมอวหันเบดอนทลากินอวหันอินทลักรุนอมตักเองติดส่วนงอยดังเงินกระรุมลุยลำจุกับปานะงอยดังจนกระรุมช่วงหาจวนมิตุยลวงซุงกระจับริงมบกเสียเรากันนูมินง่ายดำโรมินง่ายดำช้ามังเสตีอินอาริลาวินกระจงหมดมลกันนูจุกับหมดติดส่วนจุเมจันจูหินลงเชียจับใจเมตุยลวงซุงจวนปัทเทียนเห็นอาริมีเราจนกระจงใจยังไงดำกระดิลบกะจุเมจันจวนจันขัวอินกามุเฮลเราติดส่วนตุกขัวเราวาระกันนูทอนัวจนอินทรุงตะกินกับวัดหัวช่วงเวะติดส่วนกันนูจวนเบียกพวกมิโลเบจวงเรามาเซไอมาจกจนกันนูจุเบียอินกันนูตัวน่าจนอีฟันูอาวดลักปกันนี่เราอีลักาทิลสวนเลียนตะกะเตะอีตานมิเตนอมกันนี่โตอีบอลโลกันนี่โตนูอีตานจนไงดำลักปกันนี่โตเรามาเซนูนังเราจุปันตูดังกันในช่วงเราวะเฮอินาเฮียนอิเชียโลอังตะเลนอิเชียโลอีอมปุยอังตะเลนนูมินอมตีร์เวชามโรคงไงตะกินอันนี้เราจนกระตันทันตัวดังอมเราเตอินปัจจุบันในการจงจ้างส่งแต่ปอดสูกันนูบลาจนเองคิมเจ็บอมเมียเราเป็นกระชิตาเวกะจงส่งกระเสยจนนัวปอดจวนกันนูจวนมินเบ็ดสวงเราเดี๋ยวจนไอรองอบอลจะว่าจะเอเซียมาโชกันเอียจะขมาจนออฟฟิศกัลตัวริมินชัวสันเดี๋ยวจนเกโรจูอินาจวนก็อมากันละกายเห็นกันโอฮีอเบยดงลมตุ๊บนี่โดนฮีอาอมเราละเวอเดมอมช่วงละเวมาเซฟปัตลานบ่ปอยน์ขัดเตียงขัดปานเห็นไงดำทิ้งลุงเล็ดติดตักก็เสียทีละไงดำชวนติดทุกอินเนมนานเบอร์ชวนกันละมังสามติดชวนลายกันโนชวนเราหงเอรงเตกันเราบอลเวกะนูเอรงกันเราบอลเวกตัวจ่ออย่างเมียงกัดเตียกันโนชวนกันไอเปเรากันไอสักเรากันเลือดจามเรานั่งไม่ไอไม่เรากันนูชวนกันอีรงบอลช่วยดูลงมาเซอโลเบระขบียกนะมีช่างเวทเตลอารมณ์เลยอารมณ์ละมาอลูตาอารมณ์ช่วงตัวเราชิมอาฟหันเชอมตักเอ็มซุงหุนลายกระดิ่งหุนจูเชอมตักอันนี้ปัจจุบันปอยมินรอนเบซุยตัวบกเฮกเราว่าไกปอยน์กับเบซุยตัวโดนบกเฮกเรามาเซกันนูอินมินเบลาเลมินไงสักเราจูกตาอันชวนอันนั้นเบอร์ไม่เนี่ยไกปอยน์อาทินลุงกัติเลียกะอาทินลุงกัติเกสมเวกะมินเราติเลียกเวมินเราติเกสมเวอันนี้ปอยน์กันนูฮิกาเดมตัวนี้เราเกมาติส่วนมาสักอารมณ์เลยที่อินเกมาจูเองอันนี้ก็อินเนมก็ติดโดนเงก็อินฟุยก็ติดโดนเงติดจวนจันเรียจูเกมาจะเป็นก็เอียจูไม่จานะจวนกระรุมละมาจวนโอรสชัวไม่เป็นเทียนเดนักกระจงใจกระจับชัวตาจูตากระจับโทมาจวนกันนูถิ่นลุงอังสักจุที่ฮารินอมเงกระตัวเบกเราติดส่วนกันนูจุกรูมาจุนรอนลูตาที่เฮียนอมละชัดเตอินอมละก็เบียเจมเบลเอาเจมไงไปหมอแค่ไงเราอินูฮีเองอังอาทุกินเงกันนะตาเองอังอานาซาอินเงก็ถิ่นลุงให้เลี้ยมันอมติดสูก็ตัวอังฮีอิตัวเวอะก็ดินมุนาเห็นดินเวพดเราจนอิระเทียมโดนสวงเราจะวางเงินที่เฮียนชัดเตอินอมละอินทัดหุ่นเจียมปองไงสวงเราวะมินเบียกเจียมปองไงสวงเราก็เบียกเจียมจะปอไปหมดสวงเราที่จวนกันนูจูอากุตาจวนกฟัวนะกฟบง่อยนูคงไงตะกินที่อินก็มีตัวละจูลวงซุงกันนูจวนนูเลฟ้าเลนูอินการะเฮตียงตักมายังไงดำอินดีลอาจูลทำไมเฮลุงเชียดลากติโรบอยนังเฮกันนูดิจกตาละอีฟันนูดิจกตาอีละนังเฮก็จุงเองริงไงอีปุตังเลยก็ตนอังซงเฮอีตนนิตาเซเองตินไงอีติอังติอินกันนูจวนจอนมินโซตากันนูคงไงตะกินจุดเตียงจูเองมามินโซดเราชามรอนูนังจุกันนูอินี่เอกติกงมาอินเกยันก็คอมเพลปุยผักโดนเราเช่นังเนี่ยจวนเกจะมินคอมเพลปุยเราช้างรอนูเกจุกุมสมปริยัติเชี่ยกันนี่ฮีนังจุกันนูอินี่มินจอยเลียนตูกับปาบอร์นัวปอดวดเล่มังไงตะกะมินเอ็นกอลตูอินี่ค่ะนูจักตะกันนี่นูทับเบอร์อินี่บ่มินไงดำละนูจูเชี่ยจูนี่ก็ดีลเช่อับบักเอ็งมาเบย์ใส่กันได้แล้วตัวไหนยันเองไงดำนัดตรงกำขัดเตะเจ้าเนี่ยนูไก่จวนก็มาหมอนี่อับบักเอ็งมาดูกันได้แล้ววะอับบักเอ็งมากันดีแล้วเช่คงไงตะกินกันนูคงไงมิดตุยตลาอินเตอินอาเกะจวนก็ฟัวนะกันนูกัลตัวจูก็เจ็ดลุยลัดไหมกันนูจวนกังไงดำเจลงก็ฟันูกังไงดำเจมาเสียให้อิทิลติส่วนหลังให้ไฟขัดมาอิติส่วนนั่นเละตัวอันนี้เราติดส่วนกันนูจวนเท่าตัวละมุตโรมุทัตโรอาติกระดาษต้นหาจวนมินเจละกันนูจวนมินไก่เท่ากันนูจูนูกะโลเมนูกะลมลุตุกับมังไอเจติกัวกระตุมซูกันนูจวนมินอินเฮอร์สันอินมินสัวสันแต่ได้ไหมกันนูจูกกุจวนเจลซุยกระตุมมาเซกะเจลมันโตเรากะเจลเทโตเรากะกุจูกพัดชวกทนริงงดไหม
then khoveng te kan chung khat laina te ka ule na te ka zen ho te ka thian te tin eng ting nge min ngayang chung zong ngai to chon chume zana po chon kam hil thei reng lo mai apoi lo heng mol phone le za na zong hi keima chau chu ani ka tuar chuak vek turani tuna chon eng po ne ro se experience hatak ka nei to tala lom le mi te point har san na nan lo to ka ti sual to sual lo to ve a cái point ka tokin ka tong ve ni mai enga nge le ka ke chiat vek le mang le ani pa zo thana po zaklawa ke chilo ni chuan kai hi ke chiana chan tur ka shebik love baka kanu berin angai dam na thu min shil to soi to chuan ka tan khat luka ka dam na tur kha omdon chuangam ni ti in ka in nema ti chon hun ten heliam chho zela kanu in min biak that le na tur chuan ka man monga the ani lawa be sei po ka be sei bo khek lo akianga chen min phal saka ina thata ka om tura min phal saka wang po chuan ka tan chuan thilom om taka ye to shim ti chuan kanu kianga chuan ka tal ve kom ve tamai maya pona po ka chuak ngai lo ti chuan kar khat dona liam nuwa chuan kanu chuan tlem chuan min be chho ve ta a pazo thane ro chu eng tinge khosak zui ta ka eng tinge om tak ti reng kai chuan ka thazui to lowa ka ngai ven zui to bo khek lo ti chuan kanu hne na thlakhat zet mai kom tak nuwa chuan kanu nen chuan kan bo ruak te po thavele ta in engkim mai thata kan kanu nen chuan kan sei dun thei ta kalom khop mai ti chuan tu khat chu jingkara pazo thana chu ron kala pazo thana chuan ngai dam min ron dila kanu nen chuan tongkam khat po in an in belo ma se ke ro chuan pazo thana bola chuan voi khat ma kamin hu tura he ron in lan to su ngai dam min dila ngai lova ka ngai dam don bo khek lo che a thaber chu kamin hu he ron in lan to lo la chu ani mai kalau ti a chumi tu ka chuan rei tak om lawen ani po chuak vele tamaya ma se tuk le zan lama zuroi chungin pazo thana churon kan le in chumi tum chuan kanu poya tuar thei talo kanu chun pazo thana chu chumi zan chuan hmiah ben sak thoi mai zana pakhat mai nei na nge keni no fai mishing panga ya po nang hian min chiar lo ani hi mole ka fanu hi za lo ani po in kei tal hi chumin za tur ine dor lom ni kanu chu ti a ma se pazo thana chu zam tabik lo ma se kanu kianga chuan kading ente ka hilang che eng thil po ti tumla tuna chu ilama ni lovin kanu lama hen ka tang zel to anga kanu ima chon don chuan kei hi min ma chon tilwenga zel to ang mi pakhat ni lovin pahni ma chon zel to ang ti hi ria ang che kanu ibum nuwa kei min bum le a ibum na I thang kama hian e kanu emo kei emo hi oknan turin min be sei to ngai su ang che kan min hu phak lawa kan lat taka hian omla idu le bum tur dang wa zong le ro cái po chun ka ti ve ta shep mai ti chon pa zo thana chuan chomi zan chuan tharuma ida tang chon min po chu atuma ma se kanu chuan police ka hriat lo lain karin lo lama lo kavin chomi zan chuan police an ron kalin kanu chuan engkim mai police te ma chuan sei ta veka ti chon pa zo thana chu police chuan an lata a ti chuan chan chen kan hriat zel danin pa zo thana chu zela thasari chung tang tura chung thu rel sak ani ta a chuan kanu nen chuan om dun zui chhota in a hring nun kong thar zo in pangai taka engeni nun khosak chho tumin cái point kanu thu chu a kong ten renga chuan oya kanu chu za them taka om chho ka tum ve zel ta a ka zir na po chun zom thei to lo ma ila ka le chen ka lo zir ve to na tang khan kanu chu eng ten tenam ne min boi puya ti chuan atopa chuan home lama a hmeichhia anun kong cái mà ang dewa nun dai pelte thona en kolna chu tiang lama chuan kanu chuan thok na tur chu min mu saka ta chuan eng tin ma chuan ka thok ve thei ta lo mai tiang chuan cái point hring nun pa ngai takin kampang chho vele thei ta a ka thil ti sual khan kanun min vo chena sa a min te ke chia kai po ma se ke ka ke chiat ai na sa ke chena sa jok kanu chu ka sherenga ka thei ang to ka back up support chu ka tum tlata ti chuan ta thei top chu en ka tong trai le a ani po atopa chuan an thopui pa pathloi fa pathum nei to ma se no puin a ui re san pa fel tak mai an office amin en chuan kanu chu in kop chho vele ta in a kanu bala chuan nu inei do ani phot chuan in thlashong reng su mi ten an soidan tur chele hetiang then om khoveng le then rual tha amo kha tiang kha enga ma ngai du su ilim na tur chiangai to lanu itan kom zelang ka support zeldon che lungai su ti in kanu bala chuan ka thei ang to ken ka support chu kan lan tir ve in kanu po chuan pasal nei le mai chu tan a thazokin a him zok dona sheta wang chuan chu a thopui panen su in nei turin thutluk nan siam vele ta a ti chuan ke ni po chu ka thona home kan director fa panen chuan ani kholo reya in mail du chhowin kan han income kan han income chhawa ni chuan kanu te po chu in nein atopa chuan ke po in ka pa ti a ko tur chu kanei vele ta a pazo thana ve thung ero chu zela tang ten chuak to ma sela
cái mà ni lama chun ron dik dak to ngai lova engting e chhuhsak zui tak po kan hre to lova ti chuan kan director fa pa nen chuan cái ni point kop chho zelin ka din hmun le ka ni na zong te engkim zep mi alawen ka hrila chu tiang chunga min pom thei ani chuan ka tan chuan I hlu veu ani cái po chuan ka ti a chu tiang atlang taka ka din hmun le ka ni na zong ka hrila wang chuan ni ero ka chunga lom em a min ei phanan hmanglovin ti chuan cái ni po chu in nei turin ruam manna kan siam chhota a hring nun du om tak mai kong thar zo turin palam panzel turin pathianin ruam manna min siam sakin re min ruat sak le a kanu point nun thar nei chhole in cái point nun thar ka nei chhole thei tur chu kalom khop mai chungte ang kanunina aton chho zong chu ka hringun chuan a phu hian ka hrelo ma se kanu khat milo tong trai pui reng thina le kanui milo pom le na te milo mi han fui le na te khan kanun na satakna siam tha in ka hria a tin kan sual ber lai te kan bol hlo ber lai te po hian thinlung le ti tak zeta in ngai tloma tong traya pathian ne na kan in bun ro he chuan pathian hian min lo pom du reng ti hi kanun hian a hril chiang via win ka hria a chuwang chuan pathian ne na hian lom thu ka sei bang lo ani ole khati songkha kan story ngai thlak thei chu lo ne vele ta mi lo ngai thatu ten zawai chunga thinlung le ti tak zetin lom thu karon sei le a engponi se achang chun tlema han kulmuk deuh chang te po hian om se han tu vu chang deuh te po han nei la chu ti am bokin engani hei tlema han comedy ang chi deuh te po kham kan ngai tua chhozel turangai la mut fudana zerin ramoi te po kha amona in chung lampang chungchang kha karon chunjom thut mai thei bokani o kan lo ngai chang zel don nia in zawaya chunga kalom em a chuan subscribe like share te kha thanem ngai takin min lo ti sak zel torin chung kwa te ka som chau ni o un man nuam vek ule